Chibai ule, hei vawinia eisiamna bawlhlo hrang hrang nen kan rawn let leh ta a. Heng eisiamna bawlhlo hrang hrang kan hma awm te hmang hianin sabzi kan rawn siam dawn a ni. Sabzi kan tih chuanin thlai hrang hrang kan pawlh tihna kha a ni mai ta a. Heng thlai hrang hrang kan pawlh hmang hian vawinia kan zir ho tur hi a siam dan a harh loh ang bawkin a eisiamna bawlhlo lak khawm pawh a harsa lo a. Kan rama thar chu ni vek lo mah selang kan ramah hian lei tur hi a awm ve vek tawh a. Entir nan heng red bell pepper kan tih te, yellow bell pepper kan tih te hi kan rama thar chhuah ni lo mah se state dang atanga lak luh a ni a. Kha vang khanin heng kan eisiamna bawlhlo tuna kan hman tur te hi nakinah kan siam chhoh hunah pawh lak khawm a harsat kan lo ring ang tih hi ka hlau a. Chuvang chuanin a siam a awlsam angin lak khawm pawh a awlsam a ni tih kha kan siam tak tak hmain kan sawi hmasa lawk ni se lang. Chuanin ka lo sawi tak ang khanin vawinia kan siam tur sabzi hi thlai hrang hrang hi kan hmang hnem dawn a ni. Inah chuanin kan lo kan pawlh nual tawh engtin nan alu leh bean tih te khatiang khanin curry ang pawn emaw nge gravy ang te pawn kan siam thin ang. Khatiang khanin sabzi chu a ni tho na amaherawh chu a hrang tiang khanin alu matar enge kan tih ang sabzi te an tia alu matar kan tih chuan green peas tu vawinia kan hman tur chan a hring ang kha a nia. Khatiang khan hming hrang hrang te pawh a nei a amaherawh chu vawinia kan siam tur erawh hi chu Sabzi kan ti ringawt ang a, ah chu chuanin a phone kim ber tur ah ngai ila. Chuan kan ei siam tur ah kan siam chhoh tak tak hma hianin a ei siamna bawl lo hi ah inthlir chho leh lawk ila tha awm e. Tunah hianin tui kan chhuang mek a, kan tui chhuanah hianin kan thlai te hi a thenkhat hi titiang a vai chuan a ni dawn lo a, kan chhum sek dawn ni thenkhat hi. Chuanin kan lo ngaihthlak tak ang khanin he sabzi kan siamna tur atana kan bawl hlo te chu hei kan hmaah hian an inchhawp leh ta dul mai a. Hei a hmasa ber atan carrot a ni a, chuan hei yellow bell pepper a ni a, hei red bell pepper a ni a. Hei nichina ka sawi ang khanin state dang atanga lak luh a ni a, kan rama thar chhuah erawh a ni lo a, alu kan nei a. Tomato kan nei a, chuan purun sen, purun var kan nei bawk a, tah hian sawhthing, tah hian green peas kan tih kha a ni a, chuan ah tah hian bean a ni a, chuan helaiah hianin parbawr a ni a, chuan tah hianin capsicum a ni a, ah hei chu ah tam tak pawn kan hmang nasa tawh ang, chuan tah hian hmarcha kan nei a, chuanin ah heng ho hi kan thlai hman tur a ni a, nakinah tikhan ah kan hmu chho zel ang a. Heng thlai hrang hrang te hi masala hmangin kan kang dawn a ni. Masala te pawh duh dan a inang lo a ni. Thenkhat chuanin kan masala duh dan a zirin tiang khanin kan kang a. Vawinia pawh masala ka rawn hman tur te hi a tih dan tur tak a ni ka rawn ti kher lo ang a. A chhan chu eisiam hi kan hriat tur chu a huang a zau em em mai a. Kan duh dan a zir te tiang khanin kan twist kual nasa thin a ni. Chuvang chuan vawinia pawh Ka masala rawn hman tur ang te pawh hi in ro hmang duh nih chuan a tha lutuk e. Amaherawh chu a chi danga tuna masala lo hi kei chuan kan hmang e in tih pawn a dik vek tho e. Chuanin tunah kan sabzi siam tur hianin kan lo inbuatsaih chho tan ang a. Tunah chuanin kan ngaihthlak tak ang khanin heng kan thlai te hi kan lo chansin dawn a. Amaherawh chu hetah hian tui kan chhuang a, kan tui chhuana chhum tur ang ho kha kan chan hmasa ang a, chutah pawh chuan enge hmin har ber, a hmin har ber atang khanin kan thlak hmasa ang a, tiang khanin a indawtin kan thlak chho dawn a, chuanin ka siam, tuna ka siam tur hi a tam dawn lo a, a portion a tam dawn lo a, chuvang chuanin a zawng zawng hian ka rawn hmang vek dawn lo ni tih kha lo hre lei la tha awm e. Chuanin carrot hi a hmin har ber dawn a, chuvang chuan tian kan lang a, hei sawi tak ang khanin a size hi a in an angaih chhan chu a hmin hun kha a inrual dawn a ni. Nakinah pawh kan han kang mang a, a size in ang a nih chuan a in ang chiah chiah chuan a har a har ve thei a, a chhan chu a thlai a veg ho a zir kha a ni ve lutuk a, thenkhat a veg ho tih lah a thlai ho hi a lo. A pian hi lo sawl ve nasa thin a tikhan nei a carrot kan chan sin ta a chuan kan chan sin kan tih pawh khan a sin dan kha inang lo ve a ni fine chop te a awm a bruno a kan tia tih kha tikhanin episode hmasa lamah pawh cutting hrang hrang hming te pawh thei ang ang kan sawi ve thin kha. Chuan hei kan hmuh ang hianin a tam lo em em a, he mite pahnih hi enge hmin hma zawk dawn tih kha zawhna awm maithei a ni. Carrot nge hmin hma dawn alu, carrot hi a hmin har a zawk dawn a chuvang chuanin carrot hi kan thlak dawn a chumi hma chuan chi hi kan tui so ah hian kan al phawt ang a chuan carrot hi kan thlak ang a kan thlak chho mawp mawp dawn a ni second sawm hnuah kan thlak leh nghal dawn a chuanin bean kan nei leh dawn a bean te pawh hi kan hmang tam dawn lo kan tih kha engkhain size inang thei ang ber turin cut hram hram kan tum ang a khanin bean kan nei leh a chuan hetah hian par bawr kan nei dawn a par bawr te pawh hi kan blanch kan chhum sek dawn a ni khan a fawng a par lai teh chiah hi kan hmang dawn a chuan second sawm a ni tawh a alu kha kan lo thlak leh ang a kha cooking tuna kan a zirin kan zir ho a ni a hei hi lo chhawr tangkai zel tum ila ei siam mawl tawp kha ah kan rawn siam mawl tawp lo a ni tih kha ah kan hmu theuh awm tho e chuan heng ho hi kan thlak leh dawn a tun atanga second sawm velah kan thlak leh ang a chuan heng ho hi tian ah kan dah hrang a heng ho hi chhum tur kha a ni ta a ni a bak ho hi chu chhum ngai lo te an nia chuan tah hianin ah yellow bell pepper kan nei dawn a tikhan hei pawh hi kan hmang tam dawn lo a ni tikhan red bell pepper kan nei leh dawn a heng te pawh hi hei chu nakin a kan kan tawp tur kha a ni ta khan tikhan chuan hei pawh hi khian ka tang a tikhan in. Khan kan nei a chuan hei pawh hi khian heng kan bean leh kan par bawr hi kan lo thlak leh ang a chuan umm hetah hianin capsicum kan nei ta capsicum hi chu ah tuna bell pepper kan hman ang zat tho kha kan hmang dawn a ni. Ai pawn a tlem hret mai thei a khan a nei a khan heng kan pepper ho an ta chuan hmarcha sen tai hi tlem kan hmang dawn a ni hian a laiah te hian kan cut ang a khan khan a flavour a awm ve dawn a ni tikhan hetah. A laiah hian kan cut leh ang a hmun liak an cut a ni hei awmzia chu khan han hmu a aw ang aw aw tikhan a thak lutuk loh nan tia kan duh tawk mai ang a chuanin purun var tumna ang bawkin kan beng phek leh pawp a khan pahnih kan hmang a. Khan khan chuan sawhthing pawh hi kan hmang tam dawn lo va heng kawl hi tiang kan paih mai ang a tam loh vangin tiang a zia ziah fai khan waste a tlem a ah tikhan heng a kawr te hi a ziain an ziat fai ila khatia cut tawp loh khanin kan paih pawh a tlem zawk dawn a amaherawhchu hian a cut dan hi tihian julian ang pawn a cut thei a tum dangah chuan kan beng phek tawp zel a vawiin chu tian a chi dang deuh hlekin han ti ve ila sawhthing bik hi khan zawng hian an cut leng a han awm ta a chuan ah ti zawng hian kan cut leh dawn a ni khan a chanchin dan pawh hrang hrang a awm a ni tih kan hmu thiam awm e khan. Purun var sawhthing a awm leh a chuan tah hian purun sen kan nei dawn a hei chu a lian deuh hlekin kan cut dawn a tikhan an size inang lo deuh hlek turin tikhan heng kan capsicum te nena nakinah a inkheh hunah pawh a product kha mawi kan duh dawn a khavang khanin tihian kan han chansin kual vel a ni a tikhanin hei green peas kan la nei a chuan dhania te kan la nei a heng ho hmang hian hei tuna kan thlai ho pawh hi a hmin tawh dawn a chuvang chuan kan off dawn a ni kan off ang a hian kan check ang a a hmin tawh a hei a hmin rual a ni tih ang khan kan kang leh dawn a chuvang chuan tian an lo suan ang a. Tunah chuanin kan hmuh ang khanin a thlai cut ngai ang te tin a chhum sek ngai ang tih te kha kan han chhum sek a, blanch kan tih tawh kha, blanching kan tih kha. Chuan tunah chuan a kang turin kan lo inbuatsaih chho tan ang a, amaherawhchu chinah khanin thlai pakhat la cut loh ka nei a ni, chu chu tomato a ni a. Tomato hi ngatinge a ka rawn cut loh na chinah khan tomato kha kan tih chuan ah tomato hi a tangkai a, ah a tangkaina chu kan sawi ang a, curry kan duh chuanin sawm takin tikhan grinder ah kan grind thin a ni tikhan a tui vekin a rawn chhuak a, amaherawhchu tlema engtin nge kan tih ang a curry ni si lo tlema tui nei ve chap chap a kan duh chuanin grind kher pawh a tul lo a, sin takin kan cut anga tiang pawh khan tih theih tho ta a. Kha vang a rawn cut lo a kha ka nia, kan sawi fiah lawk duh vangin chuan kan masala hman tur te pawh hi en ila hei haldi kan tia a eng kha a ni mai ta chuan tah hian sabzi masala a awm a tin tah hian red chilli powder a awm a tah hian garam masala a awm a heng pali heng masala pali hi kan hmang dawn a vawiin ah hianin chuan tah hian tel kan chhuang mek a chuti rual chuan ti teh ang heng kan tomato ka lo ngaihthlak tak ang khanin. Kan lo cut dawn ni. Tai kan a chuan ti zawng pawh hian a cut thei a khan khan chem hriam leh hriam lo teh na a ni a hei a chem hi a hriam tih a lan a che hei tia vawikhat kalah hianin tomato hi cut nghal zel thei tur a ni a khanin kan nei a chuan tiang kan cut leh dawn a ni khan. Tin khatiang lo zawng pawh khanin an duh chuanin ti zawng pawh hian a cut thei a ni. Inchem a hriam vak loh chuan trick kan hrilh mai mai che anga trick ti ila hmang chang te pawh a nia ih ti zawnga inchem in a cut that theih loh chuanin heti zawng hian cut ula a kal tikhan a kal awlsam bik dawn a ni nakinah ah kan chem neih te pawh inang lo a chem hriam tak hmang te kan awm a ah chem hriam lo tak hmang te pawh kan awm thin a changin chuan tikhan a tuna kan tih ang chiah khan hian khan kan tomato pawh chuan hmasa ber atan hmarcha hi kan thlak ang hmarcha chuan heng kan purun var leh sawhthing te nen a zui lut leh nghal ang a khan hei tlem a hmui deuh kan nghak dawn a. A rawng pawh ti khuanin hei an brown ta khawtiang tur khuan a hmui ta a ni ti mai ang ah khawi a ut chuanin a dik dawn lo va chuan kan masala ho hi kan pawlh ang a ka kut phai ka hmang mek a thir fian thir fian te khat leh chan ve ang theuh ka tel dawn a ni khanin hei sabzi masala kha a ni a chuan a eng a ni a. Indian Indian takin ka siam dawn a hei red chilli powder kha a ni a thir fian te kan tih chuan teaspoon te pawh an ti a hei garam masala kha a ni a thir fian te khat leh chanve ang theuh ka tel a ni a chuan kan chawhpawlh anga tiang kan masala hman hi a rim na tak a tam lo a ni. Hetinan jeera te kan hman chuanin a rim kha a rawn na em em dawn a kha kha. Chuan chi kan alh dawn a ni chi hianin heng ho hi a ti hming hma zual dawn a a tih. Al mai piah lamah khanin chi hi tangkai em em a ni tih kha lo hre ila. Chuanin tunah kan thlai capsicum te bell pepper hrang hrang ah hrang hrang tih ila red bell pepper leh yellow bell pepper a ni mai ta a capsicum leh purun ho kha tiang kan han thlak leh a hian thap sek ang a chuan green peas kan nei bawk a green peas hi chuan chi kan alh leh dawn a ni amah hianin a rim a tui tawh em em mai a a hrisel dawn a ni. Hian kan nei ta a, chuanin nachina kan ah alu te carrot vel chhumna kha kan lei lut ang a, khan tui tlem te ti hianin a lo in chhuang ang a, minute sawm minute nga atanga minute sawm chho vel hian a lo inchhuang cher cher ang a, chuan an lo let leh dawn nia. A tui lutuk ka duh lo va, hian tlem te a tui han awm ve chak hian in ka duh tawk a, kha vanga tomato pawh grind lo kan ni a, chuan kan ti sawng hi lo ni ta mai se lang kan off ang a, chuan tah hian kan chhawp chhuak ang a, dhania te kan la phul dawn a, kan la garnish dawn a, chuan plate ah hian in hawng chhuak ila. A vai a hu pawh chhun chhuah pawh ngai lo a kan nei a ah hian dhania kan nei a silfai sa vek a ni a silfai ang vekin. Tikhanin sabzi chu kan lo siam zo ta a, kan masala la telh dan te tiin kan masala hman te tikhan kan duh dan a zir khan kan telh tamin kan telh tlem thei a, khatiang khanin kan thlai hman zawng zawng te pawh a siam dan kan thiam tawh theuh awm e. Chuan tunah lo lo en chhin ila kan sabzi khu engtin nge awm teh reng tih te tiang khan khu kan dhania kan garnish te tiang khanin a awm a, ah khan a chana deuh lai te par bawr deuh lai te kha tikhan han thlang ila. A bin lai te te khan a masala in mix dan tawk em em mai a chuan lo tangkai pui ula tan malsawmna lo ni leh se chuan show nei leh hunah a inhmu leh theuh dawn a nia.